So helpline so ro thil thin tu te in zawa in chibe ka buk le chawa hei tun tuma hianin tun lai thalai te na kan mamo tak mai jinga mi karon sei do na chumi jinga chuan lo tel ve thun ni chuan tun tuma he video karon siam hi a phula tanga top thlanga lo en turin ka du che a chu chu tun lai a hei sikhar ei thalai jinga an hluar em me ya chumi chu ka vai em ya mithiam te na an sei atanga khriat ve tho ani ya hei tun lai a sei tuang khanin sikhar ai te re hianin ngei har an ti em ya addiction hi anei ve ya hei tun lai a thalai bika phei chuanin a thlanna em ti la kan sei sual khar lawanga a chan chu a that lewna tam tak sa chung point tam tak chuan ngei thei lo ani a then chu aru ka lo lei tok te aru ka lo ei tok te hi an om ve nok thina chuwang chuan chung thalai ta chuan tun tuma hianin he video hi karon siama tam tak ngei du si ngei thei si lo shom ti em mei te po an om karinga chumi tan po chuan karon siam poka a chan chu heng sekhar kan ei hianin ei su ti su a thalonia ti ringot hi tun lai atmeyang ril ruwa hianin a thok tak tak to lawani chuai chuanin a that lo na chipsiara kan sei hi anga ya chutarang chuan ange a thalo lu tuk ti ringot si a that lo na kan sei le chuan si lo kha chuanin om siam lo wa chuwan chon tun tumba hian a that lo na le entinge taksa ngong effect anei ti kha nge tam tak kan tha to mai theya amaro chu tun tuma hianin ai ti me yang chip sia jokin ron soi kan tum do na ole heng sikhar product kho hi kuvara le bol lo ranga siam an nia cancer chen thei na chan sang em ya hei hun rei tak lo ei to phei chuanin ka an that thei lo na te a thlen thei boka ni chuan ka chung lam natna a thlen thei boka vun pon lang cancer chikhat a thlen thei boka ni chuan hei regular taka ai thin tan big phei chuanin ka chung cancer a thlan theina chance ka sang em ya thin cancer te po thlen thei ni chuan pumpui cancer te chuap cancer te mi patan phei chuanin tilmu cancer mo tiang thleng khanin a thlen theina chance ka sang em ni chuanin sikhar kan lo ai thina ni chuanin kan ngei theingang lo ani pon ei tlem hrat kan zir turani ya chuan hei sikhar kan ei hianin thok ati buin asma ati chual thei boka chuan thi sen sang le niam thlengin danglam na kha siam thei ni chuwang chuan khat lo na hi atam em ya tam tak chuanin kan lo la hra lo mai theya hei that lo na em po hra lo te me yang tui ti satli awanga ei vering atang chi po hi kan lo tam nuk mai thei ni chung tam po chuan ni pa form box se chuwang chuanin a hla om em ya ngei hlei thei si lo addiction nei ve tho si ani wangin taksatan hianin apoi poi thei ani chuan hei thyroid function mumal lo na a thlen thei ba ka na tho ti boi thei boka immune system na tho ati boi thei ya blood sugar level po ati boi thei boka ni chuan diabetes type 2 nei theina chance ati sang boka vei nei runin mi asiam thei boka chuan sikhar hi mithiam ta chuanin a hlom ni an soya chemical rang sangli chuang in polin chungjenga somli don lai chu cancer thlen theini nan sei hiani chuang chuan hetiang lam chi reng hi a thalo em ya in suma ti lo thei chuanin ka khan te me yang kan taksa hri se lo na tam tak thlen tu laka khanin kan him do ni chuan hai sikhar kan nei hianin pumpui pang te hi a tero tu em ya pumpui a tui hnang in siama ti buaya pumpui long te pan al sarpa ka rei phei chuanin soitong khanin cancer te po thlen fo theni hei ai chi te reng la hianin an ei ngor viau mai boka chumi ya wang chuanin hei an ngei hian an ngei chi khanin kuwa ina saina an ngei thuta ko thalo an nei du ang tho khanin an nei ve thin bokani chuan hei ril tram la ya kan ei te hianin pumpui a sok dan kha na sa zuala zan rei ril tram la ya eite jing tholima ite hian pumpui tan a thalo le zole me ya hei kan pumpui hi pathian hianin alo siam to khop me ya chuti chung chuan kan sei sa na sat lau thin khop me ya hemi wang hianin
kan pumpui hianin zo tangang lo thriani chuwang chuan kan taksa hi kan duat thiama antana thalo le hrise lo om nia kan hriat kan ti lo ngam zel hi apoimo em ya hei hi kan lo zom thriani phot chuan heng kan taksa peng rang ta hian mi ti hrise langa damreina min thlen thi dong alo ni ole ki tu zong te next video kan le thot ania